Japan rama chuanin thil thleng makle dangdai tak mai a oma chu mishing taksapon lama chhûl an siama chu an hmang ani tuan a function bokani hei hi fiction thonthu mai maya ang viauna a ma se thil thleng tak ani Japan rama an laboratory re tak pakhata chuanin thil thleng ngai zen lo chhûl mishing taksa chhûl ang chu artificial khol mangin an siam chhuaka Khawvela ama saber ani nge anen chin na mai ni lawa theory po ani lawa thil thleng tak ani he artificial chhûlem an siam hi nu in note taksa chhunga apai ang ngai kher lo khanin he chhûlem chhunga hian ron thang theidon ani he capsule chhûlem chhunga hianin engkim mai chu amamo tok dan ang vekin an siama oxygen level te chocha amamo nutrients angte bolhlo apai chhuana tur te le placenta zong te ka nuina atak sa chunga nawa payang che mai khal chu chhûlem an siam chunga chuana kim vek mai ani chumi zia chu no te chu anuina pai kher ngai lawin he artificial chunga hian apiang theidon ti nani mithiam ten an soidana chuanin he thil hi nun na chan himna ani anti a no sen thakim lawa piang dam kho chhuak lo tur te pokha he thil chunga hanan da chuan dam kho chhuana chance an neya tin nu pa fa nei thelo te tampo fa an nei theina kong khar ain hong don ani anti bok ama ero chu thil mak tak te aron thlena siam chho ania thil thar mu chho ani apiang hian zo na aom china hetiang konga mishing nunna siam hian engangin nge ngong aneyang mishing siam chop inkara hian engangin nge ramri kan khamang ti te heng thil siam chop manga note anon piang hianin nu le pani na din hun chu engangin nge ngong aneyang engangin nge ingkung kaina a siamang ti te hi ni heng zong hi chan har viau ma sela chan the chiang mai chu hun thar mi zong ina imbwa sai mi alawa kanom lai hian kan thlengani ti hi kan ril ru kan ngai to na kan swang to na zong hian heng thil hi alo thleng don ti hi angai to thiam phakher lowang hei hi abulin chan na chau alani mel zui